Vinh chu Aium kan ron siam don ni. Hi kan Aium tur Chak-Ai po tui sawa kan chia hluma hi kan lo deng to don ni. Chak-Ai hi dip dewin kan deng don ni. Kortei kan deng ke som vek don ni. A thau em le ngala tui ngotong. Hi kan Chak-Ai po lo dip thato hi kan phort chak kan lo phort chak tong. Tihian kan lo phort chaka. Tihian adang hi kan lo deng le don ni. Hi tihian Chak-Ai po ha kan lo deng zo to a hi lo phort chak le to don ni. Tihianin Chhibung hi kan zuk deng ke ve sok don ni. Atin somlo po khanin atel thei thawa ma se kan zuk deng ke ve de uhlek don ni. Hi kan chho chi po kan lo deng zo to a. Tihian hi Chak-Ai kan den khane hi chho chi khane. Chho chi le Chak-Ai pol zat tur hi chu mani du dan khanin ti theya. Chu tiang zat tur ti chu ombik ka hre chuang lawa kei po hi ka te ran don lawa tihianin ka zutel don ani. Chho chi kha soi tongin ka deng chip lu tuk lawa. Tihianin thadewin kan chaw pol don ani. Hi tihian kan lo chaw pol zo to a. Hi kan fun don ani. Kan fun na tur kha tihian na hi kan lo hem don ani. Na hi chang el na kan hmang ani. Tihianin kan lo fun to don ani. Kan Aium hi hitara kan lo ur don ani. Hitara hian kan zuk da top lo kan da kang ve dewa. Asat lutuk lo nan khan. Chuan aluminium foil hianin achunga tihian kan khua. Aium kha kan zuk let ve thin don ani a le lam kha alum ve turin. Ni khata hian voi thum kan ura. Zinga le chuna le tlaya kan ur ve ni. Alum that nu kha chuanin mei kha kan off mei don ani. Hi achidang chi in kan ron siam don ni Aium hi. Tihianin aluminium foil hianin kan tuama. Chuan thirbela hianin chi hi kezi chan ve bor vel hi kan zuk chung thla a. Chi hi asat thleng hianin kan chuang don ani hi chaw ve angaya. Chi po he lo sa to ata hianin
thleng te hi kan zuk da dawn ani chi hi sat em awangin aluminium foil kha direct in kan da lo thleng chungah hian kan da dawna ti hian kan zuk da a chuan hei hi kan chin phui le dawn ani thian kan chin upa kan bel man tur hi a thei ram chuan a chha ni se du thu sam ani chuan puan engpo kan nei rem chan khamia khanin kan zuk up ve dawn ani kan zuk tuam lum ve dawn ani ti hianin alum reinan ti hian kan zuk tuam ve dawn ani chuan hei hi a thei chuanin hmun lum dewa hian da ni se alo lum rei ve dawna hetiang hian ni tin voi thum kan ti lum thin dawn ani hei kan ai po atuk khat tu kania kan lo ti lum dawn ani ti hian aluminium foil kan tuam hi kan la chhuak a thir bel hi kan chuanga chi hi kan lo a sat thleng kan lo chok le dawn ani chuan hei chi po lo sa to a thir bel kan da hma hianin chanchin bu hi ti hian kan zuk pha phot dawn ani thir bel a sat em awang khanin puan vel a chhiat lo nan chuan hemi a hianin thleng te kha ti hian kan zuk da le a chumi chunga kan ai kha kan da a hei kan lo chin le dawn ani chuanin hei hi puan khan kan khu le danga kan khu le dawn ani kan uplum le dawn ani hetiang hian ni tin voi thum kan ti dawn ani jing chhun le zana kan ti thin dawn ani kan ai po hei tuk thum tuwa khan kan han ena du ang khan a tho thalawa hei hi tuk li tu kan ita a kan lo en le dawn ani kan han honga arim te hi alo tui to lut tuka a tho tha a hei a tui mel lut tuka ti hianin ai thei to mai ani kan phun thanga kan da thanga hei hi tara kan kan khani ta hei poi kan lo en chin dawn ani vo in hi atuk li na tho khania rim te kan hnim chinange arim tui lutuk hei rapa kher lo po hianin ai te lo siam theia ti hianin arim tui khop mai hei hi chuan hei hi chilum hmanga kan ve khani ta kan khani ta hei po hi a thalut tuka amaro chu hitarami ai hi chuanin arim hi chu ananep dewa arong te hi chu in anga hna te po hi hei hi chu e a hna rong shim po hi a upna po hi ang lo ani meya nge hi chu alo thazo kani atui em don ani apani ni hianin hei hi ti hianin bura mo kan da anga freezer khanin kan da thato mei don ani siam hi a har salo em a ti hian chimangin amo hitar mangin amo kha chu du dan khana siam theya heine kan ai siam chu thain ti zong te ni chuan in lo siam ve dawn ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me